Ole tunchuma chuan Chinese nula pakhatin America rama vandoina ato dan rap thlak taka I han thler ho ve don tiang Chinese zerlai pakhat ing changi chuan van nei thlak takin United States University lartak University of Illinois Research nei turin somna adong ve hlau maya hetia somna adon lai hian ngai zong po nein angai zong nen chuan in nei mai thei turin anin hual to nge a Mahse ing chuan nga khlel tak le bi seina nena alo thlir ve mek a pasal nei ni tura chuan mo kor a have mandon lo tlat mai ing jangi hi December ni somni pakhat kumsang kha zakwa somko alo piangin alo selen no chuan Peking University atangin Environmental Engineering a master degree lai neya chumei ba ka ama to ka chuan me chefing le fil tak mai ni in zerna angai puimo ba ka ati to lama chuan a thaber ni dole mani in fuimi mitumro tak mai ani a tin scientist ro pui tak ni a mishing dena kan na shiat mi alo thil thar ro pui dang dai le mak tak tak shiat chote chu a thil chak ber thin ni in midang ti ai chuan a thil ti na konga chungnung em zel boka chumei pialama ing hian gitar per le zai de chu a thiam hle a ben pakhata tilve in an ben mingpo kiu thursday in an vo be nge ti chuan April tha kumsang ni som pasari ani a kumsom ni pasari mi ing chu soitak angkhan Sampen USA University of Natural Resource and Environmental ten research nei puitura an somna ti hlotling tor chuan China atangin akalta a hetia akal tur hi a phur hle a research be na tur tan po nasataka inbo sain hlotling ngei tor chuan tumru na le tor chelna nen chuan research chu a beita ani kan soita kang khan ing hian pasal hwal nei to in a ming chu solin ho ani a ani nen hian an school lon atanga in hmelțha chan ni in an pahnia chuan indu na lopiang chawin anin hriat no rei lote anin ngai zong zoi tamaya heti lai hian solin a po hi ing ang thawa le khathiam le arwal puiti ai po a chungnung zok ni in ing nen po hian anin kar chu a tha thin hle a ti chuan ing in research ane zo vele a in nei ngal tumin anin hual ringot chung po hian nupa ani mai thei to ti an hriat na chuan ati phor to ema chu mai ni lovin ing hian a pasal nei ni turata na amo kor hak tor po hi thlangfil diam to in US akal no po hian sholin ane na anin kar chu la thazel thowa ni tin deuh tho phone kal tlang te in an lain bi popreng thin ani ti chuan kumsang ni som pasari juni ko a ing chuan a thian ti bula real estate agent a motor thu soin an campus chu a chwa sana Mahse ing chuan chonudar khatlem ni somthum pakwa a agent nena chuan darkar chan via atlai tor thole dar ni le ni soma athlen man tor tho message sin avashila Mahse hei hi ing in message athon chuan nung ber chu aloni tareng mai heti lai mekin ing chu ain soi ang hona athlen mai lo awangin awa motor real estate agent chuan dar ni le min somlia ing chu message thonin awmna awazota Mahse ing ne na tanga ing chana ma adon thela awangin a client dang alo mu phata a ti chuan darkar enge mo chen ing chuan thom aron nei tak lo awangin campus a thian ti chuan ngai thatlo na lian tak an nei ta a tin ing hian call le message te chu a chan theilo mai ba ka a thil ti laklo lai po ni se tu emotal shelawa re tak athang chu ati thindan ani lo awangin an lau thong tak zet ani ber ti chuan campus a ing thian te chu inron khomin police hena chuan chanpuina andil ta hiala amai ro chu police chuan atira ing chu a thian ti nen hun an hmang tur angain an laklo deu awanga alola kirlawa an lo ngai sakmaya Mahse ing thian ti chuan report an thelu angin police chuan ing bozon na chu an kalpui ta thowa chuti rwal chuan police chuan ing chu zon ngai na an shebi khawlo mai a chan chu ing bengkat le a phone te chu chui theilawa a omwang ani a Mahse police po chuan ing chunga chuan thil du omlo tak a thlen ngei an rena wangin case chu orson le zo zokin an la le ta ani an hu chuina atanga alandan chuan ing mobile phone chu aboni chu ni kwa tlaidar ni lemni somni pariata off ni in heta chang hian voi khatma ain on le to lauti hriat ani a hengba ka hian police chuan University campus so ne takin andap chhuak vek boka amai ro chu
ingi chu hmu ani lo mai ba ka asol hnu tur om angpo hmu ani ta chawng lawa chuti lai mek chuan ingi bona chuan China ram le USA chu reilote atuam chuak ngal vek emo ti thei hial tur khopin athang chakhle a hei wang hian police po chuan ingi omna chin sia an hne na report hne na dollar noi khat sing khat lai an pek tur thu an chho hial boka Mahse ingi lo hmutu emo a omna chin sia inti emo report chu don an nei pha chuang lo ti chuan China a ingi chungti le apasal ani mai tur sholina te chuan ingi chungchang an hriat vele China atangin Illinois lam an ron pan ve ngal vata an ni hian ingi chu an hmole nge theinan beise na sang tak an nei nge ani ti chuan ingi bona chu adar chak ema wang le rampum pahnih ngong ani awangin FBI lam te po ingi bo zona chuan anin rol ve ngal boka heta hian hu chui tu te chuan ingi phone location an chui theina hnung ber chu an university campus bula bus stop ani awangin chulai bulle a chhevel te chu an enfia baka surveillance camera om ang atang chuan hu chui na chu an thokle ta chara chuta footage pakhata alandan chuan ingi chu chohnu lamdar khatle min somthum panga basa chuan aluti hmoni in dar khatle min somnga pahnia bas tanga akalna tur hmun lampan tur chuan insun le tum chuan a bas chuan a hmasa zo ka tangin a choka Mahse bas chuan alo tlan san man to awangin bas dang ngak chuan bas topa chuan omle ren rona chutia bas dang anga alai chuan kar dum pakhat chu ingi omna lama chuan ron tlan phein ingi zona chuan adinga heti hunlai hi chohnu lamdar ni le mini thum ni in ingi le kar khaltu chuan engimo an soi hnu re lote a ingi chu kar a chuan aluta a ti chuan kar chu atlan chhuak zui ta ngal ani amai ro chu hei ba khe chu footage tanga ingi hi hmu tur om to lo thung alandan bira chuan ingi mun hnong ber tu chu kar khaltu kha ani rin anita a nima sila a chuan a kar chu nu chui tu te chuan chui zui ma se a har salai ber chu kar nei tu olsam taka chui chhuana tur footage cha car license plate lang lo chu ani le tatlat mai hei wang hian FBI te chuan tunge kar khaltu ti le kar nei tu ti hre tur chuan thei top chhuale ta charin ingi chuan a kar ang chu chulai vela chuan zon ron pui an bei ta ngala chu mai ba ka surveillance camera a alandan sang te chu belchang bokin chulai vela an hmu pakhat Saturn Astra car pakhat chuan hu chui tu te mit ala tatlat mai chu vele kar nei tu chu rang taka chui ngalin kumsom hne pariat mi Brand Christian sunta ani thu an re thei ta hlau maya an chui zel na alandana Brand te hi no pui nei lai ni in kumhni liam ta a Illinois PM lu thar chau ani ti le University of Illinois teaching assistant na athok ve mek ani ti hriat ani a ti chuan FBI te chu Brand ta chena huna chuan vakalin juni ko a omna chu an wazota a Mahse ani chuan chuminia omdan chu a hria chian to lo thole apartment a amu hil ani lo chuan games a khel arin thuvel chuan FBI te chu thamlo tak hian alo changa chumai ni lovin Brand ta chuan apartment chung le akar ti po endik vek a phal thu FBI ti hena chuan lo sei bokin anni po chuan Brand ta phalna angein akar chu an infia ta ngala chuta an infia na chuan Brand akar chu a fai hle ti hmu in a chung an han hon po chuan thil dik lo hmu an nei lem lawa Mahse a seat malam a fai lain a hnung lam seat ero a malam ang chuan a fai lo thung hei wang hian FBI te chuan rin da nein engimo thil dik lo om nge chu an ring ta hle a hei ba ka hian FBI te chuan Brand ta apartment chu an envile ngal boka Mahse in chunga po chuan thil rin hnel om an hmulem lo ani amai ro chu Brand chu akara ingi achuang ngeya an hriat awangin thuzo fia torin police station nama chuan hruai ani ta thowa Mahse Brand chuan an soi ingi ne na kara an chuan dun lo tho chu war takin a soina sa hle a amai ro chu police and surveillance camera a alanna an hmu ter hnu chuan kalkonga atlan laia hmeichhe pakhat a hmu thole chanpuina amamo MTA a zo thu a soita a chuta chuan hmeichhe chuan thilpui mo tak ti tur ani thole bus alanga ri thote soin tlai a hlo hle thu a soi boka ti chuan Brand chuan hmeichhe chuan chanpuina amamo hle ani ti a hria chuan akalna tur hmuna adu ani phu chuan a thla thei tur thu a shilta a chuta hmeichhe chuan a man hmo to ema wanga pui ati lo thu soin Brand chuan akara alu tir thu a soita boka
amai ro chu Brenda chuan kong chin a hriat bik lo awangin kong an bo ta si chu vele hmeichhia chuan a kidnap don emoti in a hlau ta hle a chumi awang chuan kar kong khar a hon sak nu a hmeichhia chu chukin ama po chu chulai hmuna tanga atlan ngal thu police chu a hrilta a he mai ba ka Brenda hian Asian hmeichhia a tan pui awanga a in chher thu le rin hnel ani awanga a lom lo thu a soitel bok ani heti lai mekin FBI te chuan ingi bona chuan Brenda chu ring hlel hle ma se ama ngei tia hlin chat thei turin finfiana an nei lawa Mahse Brenda thil soite ero thil ni theya an ngai lo thung ti chuan finfiana thatok tak FBI ten an hmu nge theinan Brenda chu arukin an en thlale ta char chara chu mai ba ka hetia achetla en thlak mai du tok lo chuan ami mal nun chu an lipse na sa hle boka chuta chuan Brenda hian march thla kumsa ni som pasari khan rilrulam doctor hmuin tual thana le serial killer rap thlak tak tet bandi chungchang chu a soi pui ani ti hriat ani a chu mai ba ka a Google search history atang chuan finfiana hnu chhialawa tual tha dan ti angreng Google a zona tam tak chhana alo zona chu an hmu chuak ta boka chu mai ni lovin Brenda chuan dating app satangin hmeichhe pakhat tarai ti chu tong tharin ani nian chuan thil tam taka anin be fo ani ti le Brenda in ngeya po hian an lo in hu fo to alo ni a ti chuan hnu chui tu te chuan Brenda le anupui in kar that lo tho chu an hria chho ba ka anupui po in ngai zong anei ti an hre ta boka hemi hun lai phe hi chuan anupui chu abel pa nian hun hmang don tura an zin lai ani nge chutiang chuan ngai zong an nei ani ti hi ani hriat pui ve a amai ro chu dan ang takin an pahnih hian an le in chen lo thung hengba ka hian internet a mi kidnap dan le iPhone a chuizui thelawa location of dan ti vel chu alo en kwal sa hle a heta tang hian chui tu te chuan Brenda laka chuan case chu a mor an bok the nge po an ring tlat to a amai ro chu FBI te chuan Brenda chu manwat du ma se finfiana thatok tak an nei bok se lo ne abial nu thar tarai hne na apuina andil da top maya chu vele tarai po chuan thunei tu tengen na chu lo pomin an nu chheina apui dor tho chu atiam veta ani ti chuan chu ni somni pakwa a tarai le Brenda te chu ingi pola hun an manna chuan an kalve a hemini hian Brenda chuan ati dan thin ngaya zu in le in tarai hne na chuan ingi omna chu tuma in an shat lo thu aron soita thut maya chu mai ba ka tarai phone chu dilin note app sa chuan keima kania ani kha asom pathum na chau ani kumkhwa in alokir le to ngai lawang ti de ziakin tarai chu a en tira chu mai ni lovin Brenda chuan tarai ko chu la in akut tang mangin som pathum ti azyak nge ani ome Mahse Brenda tarai bula nui chunga ingi hun nu hnung asoi chu tarai hian alo record vek alo ni a chuta asoi dan chuan ingi chu akor a phil sak thole chumi hnuwa achunga ten om taka a che thu asoya chumi hnuwa ingi chu a rek ta vak vaka Mahse mini somlai are to hnu puin ala thotlat mai si ti chuan a thi arin to hnuwa ala thoko wang chuan baseball beta na taka ingi lu chu vok sakin chumi hnuwa a ngonga a vi thu chu team na le hlona nei mi lo chuan in ti thei om tak hian Brenda chuan a soita a chu mai ni lovin chu tiang thil chu kumsom pakomi ani lai atang to a alo ti thin to thole ingi ne na hun an hun hnung bera alu atan sak tho tarai bula chuan asoi ta bok ani he thil hi arap thlak tak zeta Brenda che dan hi serial killer che dan tam tak ai po a chi bai om ani nge yang hengba ka hian Brenda chuan serial killer rap thlak tak mai tet bandi nen in te khin velin angai san thote asoi boka hetianga a che dan hi serial killer Jeffrey Dahmer le John Wayne ti aya arap thlak lo na lai om lo hial ome ti chuan tara in athil soi zong zong alo record chu Brenda thiamno chantir nan chuan atok ta viau maya hei wang hian Brenda chu juni som thuma man ngal ni in no chui tu te chuan apartment chu oluk takin an endik vek boka heta hian luminol mangin thilrap thlak tak tak te chu apartment chunga hmuni in he an thil man luminol hi thisen kaina hnu ma lo ti fai to midlonga hmu thei to lo enna na an man ani a chutia luminol an han hmang che chu Brenda khombol banga kuthla ti le badruma thisen kai te zo an hmuta chewa chu maila ni lovin Brenda kar chunga chuan thisen hmu ani ba ka a carpeta le ama dress a te po luminol hmang chuan thisen kai to da hnu chu
mun tam taka an hmu bele ta boka tin a ina lo om baseball beta thi sen kai le ingi toothbrush atanga DNA an lak chu alo in ang che a chu mai ala ni lo ama nge chu ingi phurtu ti chiang turin brenda GPS chu ingi ne na anin hmona bus stop kha na lo om ngei bok ani hengba ka hian brenda hian Amazon atangin bag lian tak mai acha a hei hi ingi ruang ada na ni ngei tura arwa man ani arin om hle bok ti chuan hu chui tu ten brenda an chui zel na a zun ni kwa a ingi boni khan jingdar sari le mi somli panga a zu alei ti hriat ani a chumi zoa ina ho in azulei sa chu a in hnuwa a hmui hmolte chu a met le te a chumi hnu chuan rong tak maya a che na tur hmeichhia zong torin kongpuya a kar chuan a in khal chuak ta a heta hian a be tur hmeichhia chu darkar engemaw zat zongin a tira Emily Hogani chu bus stop a bus local tur nga ka alo ding lai chu a kar chunga tang chuan ngun takin alo mel renga ye chuan Brenda chuan Emily omna lam chu pan phein midang ti hriat lem lo hian police officer ani thole zona zo du lok ani awanga akara thulu turin a hril zui ngal boka amai ro chu Emily chuan Brenda chu ring lavin a hlau chu atlan chia Sunday alo ni hei hi an hriat theina chan po Emily hian Facebook a police anga in soi kar khalkwal anom thole film khur tura midang cha in post asiam nge ani ome ti chuan Brenda chuan Emily abum thluk thei tak lawa chuan midang chu vele tan ngalin chuta chuan ingi hi hmufuin awan duai pala atang ta ni in alang heta ingi a thlem dan po hi Emily a thlem danen khan adang lam lo hle a khatia ingin pass achan lai khan Brenda chu vakal phein police officer ani thole puina amamo chuan a pui thei reng thu awashila chu vele ingi chuan akal na hmun tur suin a hun tiama thlenman nge adu thu chu alo soita a chu Brenda chuan rim changa la in ingi chu akal na hmun du taka thla tur chuan akar chuang turin a somta ani heta langcheng ta em chu ingi hian Brenda hi a ring hle ti a hria theya a chani the lang chu heti lai hian Brenda kara chuan police chen chhiana awm wang ani nge yang Mahse Brenda chuan ingi chu a in lama hroi ta dain abana hruin ngit takin a phor sak ta mi a chumi hnuwa nun ronna chetin reng chu ingi laka hian lan tirin apong so zui boka ti chuan khongeina le leinat na telmia lavin hemi chi chunga hian a so zelan tirin a that zui ta aloni hetia police ten Brenda che dan zong an hriat no hian zun thla kum sa ni som pakwa trial chu tan ani a chuta chuan aloyar chuan Brenda chu mi bright tak ani a Mahse anuna hun har satak ato awanga depression natna in atlak bak tho soya tin Brenda rirolam doctor chuan Brenda no chu zongol ve ani thole a unau tinen po an bo rok a thatlo hle thu te soin chen tha po nei lawa hun a man thin thole chumi awanga anun kho har chuan ama nun na hial po voitam tak lak alo tum to thin thu te alo soiboka chumai ba ka alo yar hian Brenda chu anupui du tak nen in chen an tumawanga ariruna in hetiang thilpui tak mai hi ti du na anei phani in asoita bok ani heti lai mek hian ko tian Brenda chung thu an re lai hian Brenda chu athil ti swala in thiam lo na ani ani ti hria tak hian a chungchang le ingi chungchang an soilai te chon ami tui chu a shole zeu thena Brenda hian athil ti swal zong te chu abo bang omlawa apom vek thu kot ma hian a soi hiala ti chuan tel nei lai vek hian Brenda no poi Michelin an ina bek lian tok tak a hmu ve thole Brenda chuan an ina tanga alak chhuwa thu chu soin heta hian Brenda chuan chu bek lian tak chu olsam takin adara ak mai ni in Michelle chuan a soya chu mai ba ka Brenda no poi Michelle hian Brenton anin le avel ti faina tur hmanrua eng emo ale ni ti po a hriat pui thlap boka tin Brenda ina akal chuma a carpeta thi sen kai po kha a hmu ve ngei thole Brenda hena tu thi sen nge ani ti po azota Mahse ani chon anara thi thole carpeta ati far tho in azona chu achang ni in Michelle chon jury te chu a hrilta veka ti chuan Brenda jela tan to hnu hian Michelle chon Brenda chu vatlo in heta hian jela atan chan chu abial nu tara in engkim asoi chawang vek ani thu awashil nge a amai ro chu Brenda hian ing chunga apoi khoina hi pomvek Mahse arwang adana hmun ero eng ang po in police le lo yar ten do Mahse engma asoi du holawa
chuwan chuan tun thleng hian khovelin ing ruang omna chin kan hre thei talo ani heti lai mekin China lama chuan ing chungde chuan ko thutluk na siam chu an pum lo hle a chan chu an fonu arwang takngial po hmutir du lo tu chu engwanga thitura shemlo nge ani tia chuan zona tam tak an nei hial ani oma chuti rwali mi som pathum lai that anga brenda insoina hi thudik nge do ti hria thiam har hle a chu mai ba ka brenda hian hemi chungsang an zona te hi thatakin achang do boxi lo nen thu tak nge do ta soiti po hria ta har sa ta viau maya Mahse brenda hian thil a thlak le rap thlak tak alo ti ve thei reng boka a chan chu Illinois hian mi som pakwa lai chin hriat lawa bo an om to wang ani ber brenda in soidan hi adik ani ngai chuan Illinois mi som pakwa chin hriat lawa bo jinga hian brenda kutwara thi an om ngei rin ani bok ti chuan hetiang thil thlen hnu hian brenda numpui Michelle chu ramdanga apiam hnuwa a hmingte thlak vekin nun bul thar athan to a Mahse brenda bialnu engkim shema satu le thu nei tu te po ina an roi tarai ero chuan ril rolama har satna atok na sa in brenda ka atang nge ya thil a hria te chuan ani tinuna har satna ato tamtir em thung ani ole ngai thatu te brenda hian ing ruang hi engtin nge athi thang bau in rin ve ko thutluk na siam hi in pompuem comment section lama in lo sei vele nge do nia